gu min sun lam lo lang le in yan shu in thila ti fai lai chuan gu chuan he ina hian thlamwang deuhin omro in ti fai thau ma la naupang ho an oma min ti hlim lutuk ania ati chuan yan shu po chuan lom thu a hrilh ve nga la aril ru chuan gu chu chuti taka aril ru a that chu alo ring lawa chuti lai chuan chhuat ti fai na khawl alo tlan chuan an ni thingtlang mi la hmungai talo chuan an hlawa chutia anin kwa khawm chu gu chuan lo hre thiamin chhuat phiat fai tu khawl ani thu chu alo hrila chuta yan shu dingil in her tur chu tlusualin gu mal chunga tak chuan a thu a chutia anin pomlai chuan secretary ron lutin Mr. Gu madam le afa te thalak ti in lama a thalak mukha arun kenga ma se thalak chu yan shu thau lai ni in an hmel po thai chat ve ka lo ni a yan shu chu thode huain gu chuan fa panga alo ne yamo ati a chuta secretary chuan an dan chu hmuh in enge in ti a ati chuan yan shu chu a thau nga la secretary bok chuan ina khan no pang thom no fai takte po a oma thatta ka en kolan ni ti a hriat ati le chuan gu chuan chu nu chu ka sha lovin ka fa alo pa ya ni mo fa ka nei ti po ka hre nem ti in alung oi lo hle a secretary bok chuan ma se ina tu ma an lo om lawa an tlan bo man yang ma se lunga su no pang ho I chu sak a hlo wang mai mai yang alo ti le a gu chuan ka fa te nen no pang ho hi anin ang hle mai ti in secretary ne na chuan thalak hi ti fya tir la po sang che kha hmelchhe kha ka zun hmu watanga yania ati nakina chuan yan shu chuan secretary room a thalak khawa zongin siam that vek alo ni a yan shu chuan engtine mo an hmel chu thlak dang lamin felviang ma la ka fa te hi min chu sak thei lawang ati chuta gu chuan ron kawin a bula thlen chuan gu chuan koralo ha me ka yan shu chuan ami thup nga lin Mr. Gu helaya hian na la thodu viang ma ila mani in shal chu ka du lo ati a Mr. Gu chu nu yin chutiang lam ani lo thil zo che ka du a fa ka nei ti ka she to a la mulo ma ila no pang ho hian engi an du zong an ngai na zong te ati chuan yan shu chuan phir panga an nya an du zong ai ang vek lawa ati la chuan afa te pani lo kalin pate kan pa to lo ma se kan pa lo ni mai la an ron ti chuan yan shu chuan lo khavat gu chuan an thiam lo ni hleinem khatiangin kan khap tur ani lo ti in no pang ho ne na chuan bazar tura a shrai tur thu chu a shil ngal molen thlen chuan gu chuan mol nei tu hi ka beto a in du in la don nya ati yan shu po kalve in no pang ho nen chuan hlim takin an bazar nga la gu chuan secretary ne na thu thara om le wa zota ma se secretary chuan om lo thu lo so yin gu chuan engtin nge hmelchhe thau tak le no panga te chu chanchin engma an nei lo thei en chiang le ang che ti in akal san zui yan shu le no pang ho chu an du zonga piang la in an hlim hle a yan shu pon a bek o chin te chu athlang deuh pop popa a thlan zo chuan dor ngak tu chuan Mr. Gu chu thil poimo ti in a chhuak loka in bazar zowa thil ei turin ati chewa ati chuan chulam chu an pan le chutia an ti lai chuan an pe atang I khan lo hmu in alung oi lo hle a yan shu in no pang ho ne na pate hmelchhe in ei tur chi don chewa ei chewang che u ati chuti lai chuan ik chuan hmelchhe jak thelo lutuk ifa te mi poisa mang turin izir tirania arun ti chuan yan shu chuan I du tokin ke chu min chong khom theyang ma se I thin rim na an chunga hi chuan tilang su ti in no pang ho chu an mi thup tur a shilin chu vele ik chu beng sokin afa te ai zong chu a beng tamol mola ik chuan doreng big lo chuan khoile ta tuma ma se no pang ho chuan yan shu chu lo veng ve in powder rim chha te chuan an the a ik thin rim chuan guard kawin yan shu chu a hnu chhuat tira chuta no pang ho chu ruma akal khume yan shu chuan thing thia ngai dam dilin no pang ho chwa tur chuan a nge na chuti lai chuan leila ma gu chuan thalak chu lo enin engtin nge hetiang hmel phelu tuk te chuan
an zon hmuh theih ang ti in secretary chu alo hau mek a secretary la chuan ka ti fatir kha chuan tiang khan a chhelo ti in a hrilh fia ve mulmula gu chuan thlalak chu en chiang le zualin tuna naupang ho nen chuan in anga ti ta hle a secretary hne na arang lama mo la hrai ngal tur chuan a ti mo len thlen chuan yan shu in kongka hong tura alo ngen lai chuan hmuh in thil omzia a zota yan shu chuan ikin naupang ho ku thlaka akal khum thu shilin a chap gu chuan kongka hong ngal tura thu pe in naupang ho chu chhuata ni kho shilowin an lo let phunga yan shu in damdoi pe ngal dia dia tin an lo har mai lo wang chuan amang ang hle a thisen an lo nem wanga muni le ati chuan gu chuan thin rim tak hian tingein din reng hospital a hrai ngal ta cheu ti in gar thau chu a hawi ikin unau pagu naupang ho hi ining don sia katia alo ti dek dek chu gu thin rim chuan nang hmelchhe rap thlak ti in avun na athing thlapopa hospital an thlen chuan in zaina room an no lut ngala yan shu mang ang chu gu chuan hnem ve mulmulin doctor lo chhuat chuan naupang te hian thisen an lo hnem dewa blood type A pek ngalan nga yang ma se an panga dai kan nei si lawa type A lo ngai to ula ma se chung ko member chuan in pe thei don lawanya naupang tan a hlo om pal thei ati chuan gu chuan type A chu kanya kathisen hi laru naupang ho nen in zom na engma kan nei chuang lo tia pe ka tum chuan ya shu chuan lo pot ding in nilaw ipe thei lo a chan chu tia thu di ka soima chuan doctor ron let le in blood record kan ena jini khian ape theyang arun ti chuan ik chuan unau pagu anni kha engwangin nge thisen ka pek ngotang ti in lo tang ngal yan shu chuan I thiam lawanya ipe turani alo ti ve gu po chuan doctor ti ne na chuan ik chu hrai lut tur chuan ati a ik thisen chu an la ta ngal a no dewa chuan no pang ho po him to in ik chu chawmel deuh hian a ron chwa puya gu chuan hadam tir turati in an kalpui yan shu in zui tum chuan gu chuan pothutin apoma nichina ka zona kha anni hi ka fati anni emni tia azo chuan yan shu chuan a to vek mi sha chhuak ta ni hi ati ril ruwa ma se gu chuan nang hian ikit na pemni no pang ishal chin zo kemni ati le tak da ya chuan yan shu chuan ril ru in tunge ka ni mi sha chhuak lo we ti in Mr. Gu engtin nge no pang ruk mang ka ni theyang ba ka annu na tha pa no pang chan tum ruk mang ishenga yem ni a shimin ka fa te hi fa te lo ni ta se an padik tak bula an omang chu nilom ni ti in asoi kwal vela gula chuan chutiang po chu ni se engtin nge thla ka mi nen in thom no kha ain an cha cha thei atile yan shu la chuan thingtlanga te chuan thomhnuman tlom te chu no pang zong zong in ha vek zela lom atile a yan shu tharni tur chuan min du emni ti in a mel vel gu chuan ka thiam lawani kha ti in ngai dama dil chhun zoma yan shu chuan min sha chhuak deuh hle mai ti ril ru in Mr. Gu no pang ho ka bangai ven ro pange ti in a kal san zuya no pang ho chu lo har to hlomin an lo ngwai deuh bura yan shu in hnem nu chuan gu chuan no pang ho hi VIP ward ta shrai ro ati chuan yan shu chu ameng phok ta hle VIP ward an lu chuan no pang ho pon no man ti hle a yan shu chuan lom thote shilin gu chuan nu chata ki ni ifa te po an du om lutuk ke pon ka fa te hmu ka chak to khop mai nang ang lo takin pachata ka ni si lawa ati chuan yan shu chuan khongai hle in ma se a fa te an ni ti chu ala shil du chuang lo gu hne na chuan ifa te chu hmutala engtin nge en ko lang ti in a zota gu chuan sumdo na lam ka zirti rang ka gu company an ro chun theinan ti in a shila aril ru chuan a fa te chu mu vata hlim taka siama chen hawa du hle a yan shu chuan thudik shila hausak na chu adu dewa ma se no pang ho chu sumwanga boy tura du le lawin thudik soi chu a chhul le a chutia anin ngai to boy lai chuan gu chuan a secretary lu hne na chuan khala kha an hmela hmu chwa thei si lawa kanin nei certificate hilala izong donia ti in a pe Mr. Lewin alak ma chuan chwata tla in Mr. Lewin thala ke en chuan
madam thalak le yan shu te hi anin ang hle mai an ngonga an khwa wang ne na po ain angani hi ati yan shu chu alo hlau thong deuh mana gu chuan thalak nen en kopin inin ang hle mai ati ve yan shu hlau thong lutuk chu in siam chekwalin engtin nge ani theyang pawn zani po lo ni ta ila kanin ang thei lo shim shim ati kwa le vela gu chuan ni inin ang thei lawang liu ke porin hleu na kha kanaya mase engtin nge kha hmelchhe thau lutuk khan kumnga chhung lekin arin a lo theyang kalila iwa zong te ang ti in an kal chhuaka an kal hnu chuan yan shu chuan Mr. Liu hian rin hleu na anaya thu dika sha chwa ma a poisa tho chwa wata no pang ho kal bo pui wata nga ya ni intify tu ringot hi chuan poisa ka thok chhuak tam thei lawang ti in tu emu kolin a miracle clinic lo ti fai turin a shil zuya anua chuan clinic te po chu hong felta in le lama i khan an thu chwa chu alo hmuh a miracle doctor hi unau pagu ke enkol tir chuan a enkol damanga ti chuan miss gu ni theina chance ka nei theyang ti in gu hne na a hrai tur thu a shil ta nga la nakina chuan gu le ik chu yan shu clinic a lo kalin yan shu chu abir ru nga la yan shu lo nga zong ve tu pa kha miracle doctor chu mo ti in gu na navel chu an shil nga la chu pa la chuan in la thiam deuh chuan amar te chu an de sak vel chuta damdoi kan la lo ka nge ti in yan shu biru na lam chu awa pana yan shu la chuan biru chung hian damdoi chu alo pe gu chuan damdoi chu e nga lin thi a phu chhuaka yan shu chuan tui chu a hmai khu pa a awa pek chuan yik chuan lo shangal yan shu nang mu engi hetai run ti poisa wangin minun zui le emni heti lai thleng minun zui ka ring lawa doctor hi ibum thei i ring emni ti ina ang ngal lak laka yan shu chuan helaya hian doctor ta na thok turin lom ka lo kal fa panga ka nei ti in shat kha enkol nan intify ringotin engtin nge enkol na ka hmu zo theyang ati a chuti lai chuan gu chu thirun phu chhuak le in yik chuan poisa mai du tok lawin kamak pa hi tha itumani hi ati le yan shu chuan abulami chu damdoi diglo ipe emni ti in an haule ri a Mr. Gu thil sha swala omani hi he pa hian thil a sha swa china chu pa po chuan chhuan lam lo siam zom ve nga lini yik chuan unau pagu an soi hi oi du su engtin nge ani hi ka unau nu ani theyang karin dan chuan yan shu hian mi thatin an poisa la ka tumanyang jela kan khung nga yani ati mase gu chuan yik chu nem sonin yan shu chu apoma thil the ni lo nang hi ka nupui hmel le khwa wang omna ne nain ang che a fa panga i nei boka thil thleng pal ani theilawang soifero jinyan shu ini MD ina zot yan shu la chuan chan dan tur mai a shelaw gu chuan min chan lo chuan adika ka ngai do na nia kan cheng du na nga ti in lim deuh chuan a som yan shu in a chan ma chuan secretary liuron kalin Mr. Gu inupui chu ka hmuto madam gu chu I ina a ati yan shu chu thohwain ka soi reng kha jinyan shu ka ni lo voi tam ka soya ka kut po I hmer na ve ka lom ti in lo phun gu chuan ngai dam dil zuin kalmai chu atuma yan shu chuan damdoi chu a hun dik taka e tura shilin gu pon azom tur thu chu a shila an kal hnu chuan abulami chu hawin min man chhuak che palom ti in a phun hlak lak anuwa chuan gu tikal tur chu kaule in kol ka dong che a hospital lama no pang hawin thuan oi lawa ati chuan gu chuan in lama min ngak ti she thau ma ila arwala hospital pan hi tingi ka du tlat le ti ngai to in yan shu ku chu awana kan pan in hospital chu kan kalang ti in anin zui ngal alan dan chuan gu po chuan yan shu chu a holo le to a hospital lo lang in no pang ho in fiam chu an lo che nok le a gu ti an thlen chuan yan shu chuan hospital ani hi tingi hetia in che ta ti in a hau ngal no pang ho chuan ngai dam dilin an ti fai tur thu an soya yan shu chuan thu chale omdan moi zir tirin thil in ti cha chuan kan choi ngai do na nia ati chuan gu chuan in thil ti cha chu uncle hian a choi vek mayang no pangte chu in fiam ve turan nia lom ti ya alo chan chuan yan shu chuan
nilowe khau taka enkol an ngai ani lo chuan anin thlada palang ati a gu chuan apoilo an nopan lain hlim deuhin omro se ati le chuan nopang ho chuan lom thu an lo hril sap sapa gu bok chuan in nu thu in oi thaw anga yania in enkol tha ula ina in lo ho thei ve le uncle hian ka surprise don cheunia ati a chutia no pang ho tha taka abyak lai chuan yan shu chuan ril ru in an no pan lai atang pa hmangai na le ngai sakna an dong ngai lowa guling yan ang mi hi pa atan chuan an thaberang ti in lo ngai twa anuwa chuan gu ma a yan shu chuan hmelchhe thau deuh a ma a thau lai hmel ne na in ang cha hi a shwaya sinin thlakin a clinic a roi pa hne na nu thau deuh zong tura ati khalo hmuh in yan shu chuan adam doi thiam na mangin a thau lai hmel nen ain ang cha turin chu nu chu a siam dang lama gu ma a chuan din puin chu nu hnunga chuan enge mo hi abela ti hi chuan engzo na po zo se a chang thei vekang ati ril ru gu chuan ka hmuta che I mai se hle mai no pang ho itlan bo puya ati chuan nu thau deuh chuan ka tlan bo pui lo alo ti gu chuan itlan bo pui lo chuan tinge min chen lo I bi ru zel si ti in thin rim tak chuan na zot le gu chuan khonge ka fa te da min pe ngal ro ati le chuan chu nu chuan ka fa te anya in fiam turin an kal school thataka ka kaltira ka fa te an ni ati chuan gu chuan ka fa te ve thaw lo man ni no pang ho ka hne na min hlan thei nan milian somnga ka pe yang che ati le chu nu thau nu chuan a hnunga lekha chu titla in arun har chhuaka milian somnga mo ka nei nge nge yangai ti ril ru nga lin milian zamin pe zok ro ati chuan ya shu chuan makalo ti hle gu chuan nang nu hi ama ang thau kha ilani hi poisa chu ka pe nga lang che atia phora tum chuan ya shu chuan lokin Mr. Gu hmelchhe hi kan finga ipek ma in chen na chu sain tir phot ro chu ti lo chu poisa pe khuna adang photin aron kirle mai tur sin ati chuan gu chuan ni eti in chen na lekha chu ape a ma se chu nui na sain lai chuan ya shu bok chuan lo chu sak le in Mr. Gu in nupui kul zak nen khan ain angem ente mi pakhat kul zak chu engtin nge adang lam theyang alo ti le a anupui kul zak nen chuan a han en mil le a alawin an lo wang chuan lung oi lowin do soi mang engtin nge do mi shil ngam ti in gar thau chu a hnu chhuat tir zuya chuta yan shu ku chu wanin a shu kalome tinge ka chungai that em a kanun na min chan saka tuna do soi mang laka min pui le a kalom lutuk ania tia lungrun taka a hril chuan yan shu lungphu chu alo ranga tinge hetang hian ka oma ti in maka in ti le a Mr. Gu hetang thil te chu ka mo phurna alom ti in akal san ta dai gu chuan thlir zui vengin a kut chu a mela secretary hne na chuan tinge atlan da ya ati chuan Mr. Liula chuan ilom thu soi wang khan an yang nge ni ya Miss Jang hian adu che ani lo mo ati chuan gu chu a hlim venga ma se tilang thadu lo chuan atoke I hmelchhe hmuh swal kha chu theihngil ro zong thali ang che ati lelama yan shu kalson dai kha no pang ho bula vakalin a omdan vel chu no pang ho chuan she thiam lawin nu tinge mai kha sen ve ka idam lawem ni an lo ti a yan shu omdan vel an lo chu chuan kan nu hi hmangai na atlulu ti in an lo nui yan shu po chuan soitura shelawa anuwa chuan gu nen thudunin gu chuan no pang ho tan thil pe ka bo sai chu hmu tirin heng zong zong ai hian nangma hi hlimla ka du ber ti in yan shu ku chu awana a sha lo karin yan shu chu alo du reng to zana chuan gu chu yek chuan a in tura dam doi polin a rui hun rem changa lak chu atuma guin in tura in zo chuan reilawa dam doi chu thok nga lin jinik mi shayamo chhuak nga ro ti in avaya yek chuan thomna thlelem deuh ha in una pagu rei tak chhung ka du to che tinge sha thiam thei me lawa ti in a hnai luya gu chuan nem son lopin chhuak tur chuan a shile chuti la chuan ya shurun lutin an lo omdan le yek thom nuak te wang chuan a ril ru na man dewa ma se gu chuan yan shu ingai dan kha engma ani lo ani hian min shaya ti in yek chu chhuak turin a hawa
ik chuan nu chuan gu chuan min pui thei angem ani lo chuan hospital a min hruai ro ati a yan shu chu in ngai to zuain o kapuyang che ati anuwa chuan khuma mudunin gu in ilaka mo phurna kala ang ati chuan yan shu chu alai hle a gu bok chuan idu pho chuan ifa te hi ka fa te tak tak angin ke en ko lang ati le chuan yan shu chuan alan dan chuan guling yan hi mi thatak ani hmel hi no pang ho po aveng him theyanga tia ngai to in Mr. Gu soitur ka nei ke hi jinyan shu tak tak kanya anni hi ifa te anni bok i kari na ka hlo nge ya no pang ho po shwai bo doi ka tuma mase karin ang mi ilo ni lo ti ka shat khan thudik shil che acha in ka sha a ati chuan gu chuan hlim deuh hian a that na sa chu ti in akwa a no pang ho po hlim takarun tlan lutin nu pa ti in an bula chuan an ron kala an chung kwa chuan hlim takin anin kwa hluma atop ta